I chenchilh chhungkua, i awmpui chhungkua ni mah ila, he khawvel kan cham chhung hian natna hrang hrang te, harsatna hrang hrang thlipuiin min han nuai sawk sawk a, min nam sawk sawk fo thin a ni. Amaherawhchu chutiang hun kan awm pawhin Lalpa, kan inhmahna lungpui nghet Isua Krista kan nei che a, kan tlu ngai lo a ni. Lalpa zanin a lo kal khawm ho te hianin kan inhmahna lungpui Isua Krista i nih zia hi a thara kan hriat teuh theihna turin zanina kan inkhawm te thlarauin mal min sawmna Zanin a thupui kan ngaihthlak tur hmang tein Kohhran ho te a tharin kan in kan hnenah rawn inpuang nawn leh ang che. Zanin kan hun kutah kan rawn hlan a, mal min sawm ang che. Lal Isua hming kan dil a che. Kohhran hmeichhe thupuan kan ngaithla dawn anga Secretary i lo sawm ang u. Awle, zan inah hei hun hla tak atanga kan lo rel tawh Kohhran Hmeichhe Committee ina beisei taka kan nghah zan inah hian Pathianin a takin a hlawhtlinna min hmuh tir a, Pathian leh a Kohhran hote chungah lawmthu rawn sawi a ni. Zanina kan hun hman dan tur hetiang hi a ni ang a tih hriat tir ila. Kan inkhawm min hruaitu hi Pi Vanlalnunsangi, Poland Kohhran Hmeichhe Committee Chairman a ni. Tantu tan hian Pi Lalhnehmawii kha kan ruat a, amaherawhchu tukin lamah chhiat an tawh avangin a hun a rawn hmang thei lo a, Pi Si Lalhmingmawii hi zanina kan inkhawm ran tur tur a ni dawn a ni, Sari Group atangin. Thuhriltu hi kan lo puan kan lo puan tawh ang khan hei zaninah chuan a thu ngei mai tawh a, Upa Simur Thantuanga Kan helai hmunah keini kohhran te tak te mai, kohhran hmeichhe level angah te a kan han insawm tur hi kan inthlahrung hle mai a, amaherawh chu kan sawmna te ngai pawimawhin leh Kristian chhungkua pawimawh zia hriain kan hun min rawn panpui thei hi kan lawm tak zet a, Kohhran neitu kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan lo buk a, tin hei a rawn zuitu tlangval Lalawmpuia a rawn intiin ka hria a, ka bulah khan hei a rawn zui thei hi kan lawm em em a, mal mai a lo kal lo a, a rawn tawiawm avang hian a chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Zaninah hian zaipawl pahnih kan nei dawn a, Masihi Sangati zaipawl leh Poland Kohhran Hmeichhe zaipawl te zaninah hian zaipawl kan nei dawn a ni. Chuan kar leh lam hun tur han inhriattir nghal mai ila, hruaitu atan Tuivan Hupui a ni ang a, Tanrua Pi Lalthazovi ni ang a, thuhriltu atan Pi Zoram Engi ni dawn a ni. Awle, hei i thuhriltu i zanina thuhriltu atana kan rawih Synod ah pawha mi lam tak rawih duh pawha chan zen zen theih loh rawih harsa tak mai zaninah hian kan chang a. Foreign Kohhran hmeichhe chanchin te tlem han tar lang ila hriat atan hian tha in kan hria a, chung te chu Foreign Kohhran hmeichhia hi April ni riat 21 ah Zemabawk Pastor bial in Zemabawk Praise Preaching Station tia Kohhran min din ruala din tan a ni a, kumin April ni riat 26 khan Silver Jubilee lawm a ni. Kum 22 atang tawh khan Pathian zarah missionary chawm tan a ni a, Agape chanchinbu pawh lak ve niin tun hun thleng hian lak chhunzawm zel a la ni. Kum 2019 April ni sarihah Falkland Kohhran atanga Falkland East Kohhran in dan an ni a. Kumin January ni thum 2026ah Falkland Peniel Kohhran an in dang leh a. Tichuan Falkland Pastoral Bial hi January ni 10, 2026 atang khan a lo ding ve tan ta a ni. Falkland Pastor Bial chhungah hian Kohhran hmeichhe member mi 127 kan awm a, Falkland Kohhran bikah hian member 317 kan awm a. Hei hi Falkland Peniel Kohhran indan hnu inchhiar hnuhnung ber nge February 2026 a report kha a ni. Falkland Kohhran hmeichhia te hi i group-ah rawngbawlna a chak zawk nan tiin group-ah inthenin group thumah kan inthen a, Ruthi group, Sari group, Estheri group tiin kan inthen a ni. Chuan heng group pathum te hian thlatin budget 7,000 kan intuk a, heng hi thlatin kan chhung kohhranah kohhran hmeichhia kan chhung lut a. Chuan missionary hi pakua kan chuang ve a, hmangaihna in Durtlangah nau pali kan chuang bawk a ni. Biakmuak Leadership Training kumin May ni 27 khan neih a ni a, research person atan Central hruaitute Pi JC Rohngaki leh Pi K Lalrinpuii te resource person atan hmangin he leadership training hi min rawn hmanpui a, kan hlawkpui hle a ni. Central Kohhran hmeichhia atanga lehkha pawimawh kan hmuh ang ang te, tih tur min rawn tuk ang te tha taka tih zel a la ni a, tun hun thleng hian chu chu kan la ti thei zel a ni. Khang te kha kan Speaker-in Foreign Kohhran hmeichhe chanchin a hriat atan leh zatin a inkhawm tel a, kan hriat atana kan han inhriattir thei ni e. Kan Secretary atanga report kan ngaihthlak tak atang khan Kohhran hmeichhia te kan chet ve tlangpui kan hria, kan hre thei awm e. Tin, bakah Kristian chhungkua hma kan sawn zel theihna tur hian thawh leh zan inkhawm apiangin Kohhran hmeichhia te hian tawngtai mualna Kristian chhungkaw tan a bikin kan hmang chiah bawk a ni. Tunah chuan tantu kan sawm dawn tawh ang a, PC Lalhmingmawii tantuin a hun hman zawhah hian Masihi Sangkati te koh nawn ngai lovin Pathian fak hla sa turin kan sawm nghal dawn a nia. Tantu lo sawm u. Pathian chu thiang i lo ngaithla ang u. Psalm number 103 chang khat atang chang nga. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, ka kaw chhunga awm zawng zawng te u, a hming thianghlim chu fak rawh u. Aw ka nunna, Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlohna zawng zawng a ngaidam thin a, i natna zawng zawng a tidam thin a, boral boralna laka ta i nun chu a than thin a, ngil ngilneihna leh leinatna te a khumtir thin che a, i ka chu thil tha in a tihlai thin a, chutichuan i tleirawl chu mupui anga siam Siam tharin a awm leh thin. A thu thiangin kan hriatte Lalpan kan zahtan mawi zawk rawh se. Lo tawngtai ang u. Amen Hallelujah Hallelujah Amen Lalpa kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. Zan hmunah Lalpa hun duhawm tak mai i kohhran ho te Lalpa min pek leh vangin kan lawm a. Lalpa kan Pathian nang chu fak tlak i ni a, belh tlak i ni a. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu kan sualna anga pawh min thung rul lo va, i khawngaihna te, i zahngaihna te kan chungah i lantir zel avang hian Lalpa zaninah hian Kohhran hoten lawmthu kan rawn hrilh a che. che. Amen. Hallelujah Lalpa kan Pathian min hmangaihtu zanin a i hma a lo ding ngei pawh hi Lalpa ka fel vang ka that vang ni lovin Lalpa i hmangaihna vang zawk a Lalpa I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian an sawi tak ang khan min zirhna Kohhran Kohhran hmeichhia ten Kristian chhungkua pawimawhna chungchang ngaihtuah zir ho turin tin rawngbawltu tha tak min pek te nen hmaah kan rawn kal khawm a ni a, hei ang hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. I hnena kan awm kan hian i malsawmna kan dawn atangin kan remchang ang tawk i hmaah kan rawn keng khawm a. I ropui nan, i kohhran leh pui nan min hman sak ang che. Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kohhran zaipawl pakhat kan la nei a, Kohhran hmeichhe zaipawl te Pathian hla sa turin min lo sawm ang u. Fak em em pawh hi kan ngai lo thiam hi kan inti em em e tiang inkhawm kan han vang anga Kohhran hmeichhe group hmun thu velah Esther group, Ruthi group, khatiang group pathumah khan an han upload reng a, kan infak leh sup sup dawn a ni. Thiam kan inti tak zet a, nangni pawn thiam min tih kan ring a ni. Tunah chuan thupui lamah kan hawi tawh ang a, kan thupui Kristian chhungkua upa si Rul han tluang tangin ngaihthlakna i lo nei ang u. A hmasain Falkland Kohhran Hmeichhe Programme pawimawh tak mai Kristian chhungkaw campaign hmangtu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk cheu a. Ka beisei ka rin aiin inkhawm kan tha a, tin ka beisei ngam loh kan pastor te, kan minister te leh kan upa te, tin kohhran hmeichhe member ni lo mipa eng emaw zat kan awm hian min ti thlamuang leh zual a. Kohhran hmeichhe inkhawm a tel nawm loh te chu mipa pakhat chauh nih hi a ni a, zanin chu thurualpui eng emaw zat ka nei a, ka lawm hle a ni. Tin chu bakah kan zai te Masi Sangati zai ngaihnawm leh nung tak te, tin kha Kohhran hmeichhe zai pawl mawi tak kan han ngaithla te khan inkhawm a ti famkim leh zual a. Thuhriltu ka ni ang pawhin zai rawngbawltute chungah khan lawmthu kan sawi a ni. Kohhran hmeichhe zai pawl phei kha chu a best te kha ngaihnawm tawp a ni. E, a lawmawm hle mai. Tin, hei nikum lamah Sangati ah hianin kan kohhranah ka tel ve a, a nuam hi ka ti em em a, zaninah in hla a mawi ka ti a, a tu te kha that em em ka ring a, rilru khawih hle a ni tih te kha kan sawi duh a ni. Zaninah hian thupui zau tak mai kan zir ho dawn a, engtin nge ka ti ang aw ka tia, Kristian chhungkaw pawimawhna, Kristian chhungkaw hlutna tih ten kan chep kan chep a, a mawlh chu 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 ka pawt chhe leh ta vek a, a sawi tur hian min puar lo rawh se, kan inkhawm thupui Kristian chhungkua hi ni tawp mai rawh se tiin a Kristian chhungkua tih kan banner a mi tawp hi thupuiah eng emaw rawn tum bik nei lovin zau deuh hian rawn sawi ka tum ta a ni. Hei kan hruaituten thahnem an ngai khawp mai a, ah kei pawhin thahnem ka ngai a, min rawn be cham chi a, tin vawiin te pawh hi tu hemi zanriah in kohhrana ei tur te hian hnar inthlahrun awm khawpin min rawn sawm a, ah in inpekna a ropui ka ti tak zet tih te kha kan tan ang duh a ni. Pathian thu kan inghahna tur hmun hnih ami kan chhiar ang a. Pakhatnaah chuan Psalm number 128 chang khat atangin Psalm 128 chang khat atangin khawi hrilhfiahna mah a ka hriat pawh ni lo. Kristian chhungkaw sang ka ti ve tawp mai a, dik maw, dik lo maw, hei kan mithiam, kan minister te ho, kan upa te an awm a, Kristian chhungkua sang tiin ka phuah ve tawp mai ni, tuna ka chhiar tur hi kan chhiar anga ka chhiar laklawh lai te pawhin eng emaw ka rawn sawi pawn mi lo hrethiam dawn nia. I lo ngaithla ang u. Lalpa tih apiang chu a neng a thawl e, a kawng zawhtu te chu. I kut thawhrim rah chu i ei dawn si a, lawm takin i awm anga thawvengin i awm bawk ang. A hlu a hlu chiah chiah a nia kha mi chang chin ringawt pawh kha i ka sawi ve lawk duh. I Kut thawh rim rah ni lo buaipui hi tunah hian kan ramah hian rilru hah deuh deuh hi an awm teuh tih hi inhriat ve ka ring a. Hei record a nia pawhin ka ti chuang lo va, thenkhat sawi dan chuan. An pawisa hei tunlai chuanin transaction engkim mai hi digital world a kan luh tawh avang hian chheprelh a buaithlak tawh avangin tunah hian i hausak thup nana sumdawng dawr hawng te pawhin awm an ti a ni. Thawhrim rah ni lo, mut ti tui lo khawp nei hi kan ramah pawh hian an lo awm ve nual tawh a ni maithei. Chutiang karah chuan I kut thawhrim rah chu i ei dawn si a, lawm takin i awm anga, thawvengin i awm bawk ang tih hi a hlu hi ka ti tulh tulh mai a ni. Chu chu Kristian chhungkaw inngahna a nei a, chhiar chhunzawm ang. I nupui chu i inchhungrilah chuan rep hrui rah duh mi tak angin a awm anga han tih te hi chhiar chhunzawm zel ang. I fa te chu i dawhkan velah chuan olive tiak te angin an awm ang. Ka sawi leh vak ang ilo hrethiam ru. Pathian ropui nan Israel ramah hian ka zuk kal ve a vawi khat 2013 khan ka rilru khawih deuh mai rawn hawn ka neih chu hemi sam ka chher apiang hian ka rilru a awm a. Lal Isua hmel danglamna tlang Mount Tabor a tih ah khanin kan lawn ve a ni. A lo tlang sang ve khawp mai a, bus pawn kan chho thei lo va, i motor tein taxi te khan chho a ngai a, a tlang a lo thaw veng em em mai a, tichuan olive thing hi a lo ngaw khup mai a, mawi hi ka tia, nuam hi ka ti em em mai a, min hruaitu Juda pa ina sawi chu hei hi a ni. Kan ramah hian olive thing hi thing hlu a nih hi, a engmah hi kan paih lo a ti. A thing a hnah a tang tin hei olive oil a rah engkim mai hi chuvang chuan olive hi thinghlu a nih hi tiin a sawi a. Chu chu Bible commentary lam ka chhiar pawh ni loin keimah hianin rawn comment ve duh nghal ka neih chu i fa te chu i dawhkan velah chuan olive triak te engin an awm ang a tih kher na chhan ni awm hi ka ngaihtuah zui ta alawm mawle. Tunlai thalai tawngkam chuan I fa te chu i dawhkan velah chuan an promising em em anga tinge ni i an duhawm em em anga an beisei awm em em anga tih kha a sawi tum hi a ni awm ang e aw ka ti a ni. I fa te chu i dawhkan velah chuan olive tiang te angin an awm anga han tih te kha a hlut zia kan hriat kan hriatfiah theihna turin Kristian chhungkua sawi na vekah kei chuan kha ka ngai a ni. Chhiar chhunzawm zel ang. Ngai teh, Lalpa tih mi chu chutiang chuan malsawmin an awm ang kha, chhungkaw member kha an kim ta thup thup mai a ni. Lalpa tih apiang chuan eng a thaw le, i nupui chu, i fate chu tih kha a awm a. An hlut em em zia chu kan chhiar chhunzawm leh ange chang chang a. Lalpa chuan Zion atangin malsawm ang che, tichuan i dam chhung zawngin Jerusalem thatna i hmu ang. A ni i tu te i la hmu ang, a dam rei dawn a niang te kan tih leh zauh teh ang. Tu hmu khawpin a dam dawn a niang, a ni i tu te chu i la hmu ang. Israel ho chungah chuan thlamuan a awm rawh se tih kha zanin chu he Psalm hi inrah nan kan hman ang a, Kristian chhungkaw Psalm angin ngai ila. A rem chuan kan chhung inkhawmah Pathian ni lawm leh turah te hianin chhiar nghe nghe ila te ka duh a ti. Amaherawhchu tumah kha intih chhan lo ila, i nupui chu i inchhung rilah chuan rek hrui rah duh mi tak angin a awm ang a, fate u in nu hi vawi hrui nge an rek hrui tih te kha tih loh tur a nia nga, i fate chu olive tiak te angin tih kha sai siak hi nei angin nge an ṭawm ang, chung zawng zawng chu ngaihtuah ngai ta a ni. A bul ber chu Lalpa ṭih apiang te chuan eng a thaw leh a kawng zawh tu te chu tih kha a nia. Kha kha Kristian chhungkaw kawngpui chu a ni ta a ni, a bul a kawngpui a kha a ni ta a ni. Zaninah hian min lo hre hrethiam ula, buhfai kham leh chhung inkhawm ka sawi vak hman lo vang min lo ngei su. Khami rawn rah chhuak thei tur sermon rawn sawi ka tum a ni. Hmeichhe inkhawm hming putu an nih avangin thufing te bung 31 chang 30 hi kan chhiar leh lawk ang e, chang khat chauh. Thufing te bung 31 chang 30. Duhsakna hi bumna a ni a, hmel thatna chu engmah lo va ni. Lalpa ṭihtu hmeichhia erawh chu fak a ni ang tih hi. Nangni chu ni kher lo hmanga tunlai hian nula ai mah a nu an nalh an tih tawhna khawvelah hian. Nalh su, tha su ka ti reng reng lo va, tha zel ula. Amaherawh chu zaninah hian hmelthatna aiin Lalpa ṭihtu Kristian chhungkaw din tum tlat Lalpa ṭih hmeichhiain fak an hlawh dawn tih hre chungin zaninah kan Kristian chhungkaw campaign hi i hmang ang u. Lalpa na thu kan chhiar te mal min sawmsa rawh se. I tawngtai ang. Lalpa kan Pathian chungnung ber khawvelah bul min tanpui khan chhungkuain bul min tanpui a, mipa amah chawva awm hian thla la ve, a kawpui awm mi ka siamsak teh ang tiin nupa i buatsaih a. Chutichuan Lalpa nupa pahnih chauh a awm lovin chi thla lo pung turin chhungkua Lalpa nangin ropui tak i din a. Zaninah hian Lalpa kha chhungkaw tluk chhiatna avang khan khawvelah sual a lo lut a. Vawiina khawvel siam tha leh tur hian a pawimawh ber chu chhungkua bawk khi a ni tih Zanin kan Kristian chhungkaw campaign ah hian min hriat thar tirin Kristian chhungkaw pawimawhna leh hlutna kan lo hriat thar theihna tura i thuchah kan puan chhuah tur te hi khawngaihna kai kohhran ho tan a thar mal min sawmsak leh turin kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Thuhmahruai zawhna tawite kan chhan lawk tur. In chhungkua kha in hmangaih em? Kan hmangaih a, ka ring. A dawt leh, kan veng Falkland hi kan hmangaih em? Tunlai hi chu Falkland hi an lar khawp a, Falkland lar lai taka ka lo ka hi ka lawm khawp mai. Banner tunah hian buaipui an nei tiraw khawvel ka sawi chhunzawm lo hmang a. Ani kan hmangaih em kan veng hi? Kan hmangaih ka ring a ni. Mizo i ni ang leh Mizo ka ni angin kan hnam, kan ram hi kan hmangaih ang tiraw u. Chung chu tuna kan sermon hi nia mutthlu tute kan awm tak in muthluk hmain lo ngaihtuah atana ka duh lawk chu hei hi a ni. Tuna ka sawi tura kan inchhung khur te, kan veng te, kan ram, kan hnam hi kan hmangaih tak zet a nih chuan Kristian chhungkaw din a ngai tih hi. Chu chu a ni mai. Damchhung tawite ah hian hei hi a pawimawh ber. Isua i nei tawh em? Inchhungkua in dam em? Muanna i chan theih nan ang leh i chhungte chu chhan lamna lo ah hruai lut thuai rawh. Hla ropui deuh mai Kristian chhungkaw hla Lalpan min pe thar a kan ram hi Mandem atang khan Kristian hla bual awm chiah lo na a kan tuipui tlangin ka hria a. Ka rilru ah Kristian chhungkaw campaign kan neih hian a lo lang uai uai thin. Pu Dina hnena Pathianin hla a pek hi Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhua in an hming lo, an chuai ve ngai lo. Ka chhiar ngai lovin kan chairman in a rawn chhiar chhuak tawh a. Chutichuan mitin ka thu hria a zawm chu mifing lungpui chungin satu nen tehkhin tur a ni. Rual te lo sur a, tui te lo lian a, khi te lo tleh chu mi in chu rawn lam sawk sawk a. Crorepati, Bible chhe tel pawisa nei kha an ding nghet a ti lo va Bible hian. Cement concrete building lianpui leh chhungkaw hung tak leh ka thiam rual awm khawmna kha an nghet Bible in a ti lo va, Pathian thu hria zawm te kha an nghet a ni. Kum khuain an hming lo, an chuai ve ngai lo. Chu chu a ni, in chhungkaw kha i hmangaih chuan Kristian chhungkaw din a ngai. Kan hnam hi dam khaw chhuak zel ila, kan veng hi veng ropui leh veng ngel nghet niin a kan duh chuan lungpui a kan inghah ngai a, chu lungpui chu Krista a ni a. Chu chu Kohhran te ber an tih thin chhungkuah hian kan dah pawimawh a banpuiah kan hman a ngai a ni. Chatuan a him reng turin. Chuvangin zaninah hian Krista rawn pan maina thil dang a ngai tawh lo. Hlimna i zawn te chu hei thalai te zingah te chu sawiualin ngai nasa tawh khawp a, tunlai entertainment world i ti mai ang khawvelah hian i hlim duhna khawvelah hian Krista rawn pan la thil dang a ngai tawh lo. Hlimna kan zawn te hi an rawn leh thuai thin a. Amaherawh chu buk seng hun a liam ta, chhandam kan la ni lo tia thaphanna a thlen hma hian tih te hi. Nunna kan hlauh chuan kan sumdawnna tunlai atangin a collapse, enge ni a tluk chhiat, kan tluk chhiat chuan maw bang leh bang vawn chhan tur awm lo a tla vawng vawng ang mai hi kan nei a, khawvel hian min chelh ding thei thin lo va, chutiang angah chuan Krista hi a nghet ber a, chuvang chuan Krista luah chhungkua, Kristian chhungkua kan nei a ngai a, Lalpa nang tel lo chuan chhungkua hlim thei lo. Tih te hi a dik lutuk, hlimna kim a ni lo, rosum leh sanna che nichinah khan mi pawhin ka sawi ngem aw ka ti a, tunah hian rosum leh sanna hlimna emaw ti tlat chumi in chu a chhungkaw inkhing uai uai te tin chu mai ni lovin nuai 200 a lek kan ti khang lak a ka nei chuang miah lo va, amaherawhchu chu chhungkaw ngel nghehna tur emaw ti a. Inkhawm hman lo Pathian leh Kohhran vel hman lo khawpa chumi buaipui a hman hlel. Pathian leh Kohhran ina a duh loh zawng a ni tih hre reng a, tunlai khawvelah puam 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 hawng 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 kan tih buaipui avanga tunah hetah hawker thleng a, nitin ei chawp dak kher a chumina kan rilru a ruah nasa thu lutuk tawhna khawvelah hian Chumi aia kan inchhungkhurah hian Krista hi chairman a kan hman a hun tih hi zaninah hianin a bul thumah he Kristian chhungkaw campaign ah hianin ka sawi duh a ni. A chhan chu Pathian hi mamawh hun kan la nei vek dawn a ti hian kan sawi teh ang, inbeng lo chhung a ula eng emaw ni thil dang tuna thil dang kha ka sawi hnekna lam a ni lova kohhran te hi a ropui lutuk a. Amaherawh chu kan mamawh hunah Pathian biakinn inkhawm hi a awm reng dawn lo tih hi hriat tur. Chumi awmzia chu lockdown ngai khawpin coronavirus in min tibuai a, kan biakinn a thing rup mai a ni. Unau tur tunah hian khawchhak atangin kan Zonatha unaute an ram buaina avangin Myanmar sorkar buai avangin awm hlei thei ni lova an rawn tlan thla a, an biakinn te chu maw tikhain an hal mai mai. Hei hi ka sawi leh ta ni lo ngai miah suh aw. Helaiah kan che kan thenawm state ah Manipur ah buaina an thleng tak tak chuan maw chhungkua an rawn tan khawm hram hram a, an voluntary organization an uaime ve emaw eng emaw an veng welfare ang chhungkaw aia an mawp an ngaihpawh tam tak an ngaihpawimawh thin tam tak ka tlansan a ngai a. Chuti chung chuan hawh mama pui hawh an tia chhungkua chu rawn tan khawm an tum hram hram thin a ni. Zaninah hian ka sawi duh chu Biakin dar rik lo huna Pathian nena inpawlna nei thei chhungkua kan siam a ngai. Kan hmalam hi kan hre thei lo. Tunah hian ram ram ralmuang leh nuam kan nei a, Pathian malsawmna kan dawng nasa a, ka lawm em em a hei chhuah awm a ni. Amaherawhchu kan hmalam hi kan hre lo. Tunah hian ruang chei chiangin chhak thlang Bangladesh te pawh ral khan awm ngai ten an awm a, keini kan him reng dawnin kan hre lo. Tunah hian ka sawi khan hmuh theih kohhran ropui na kha ropui lutuk sawi nek chi ni miah lo. Amaherawh chu kan mithiam ten kohhran te ber chu chhungkua a ni an tih hi chhungkua kohhran a lun loh chuan a taka kan lawi khawmna kohhran hi a nung thei lo va. Chu chu zaninah hianin nakinah tawp lamah eng emawni rawn sawi deuh te pawh ka tum a ni. Chuvang chuan chumi mamawh hun chu kan neih dawn avangin Pathian biak pawhna tak tak chhungkua kan siam a ngai. A hran hmain chu inkhawm kha tupuiah ka hmang hman dawn lo va, amaherawh chu hei hi kan sawi lawk. Innu leh inkhawm banah a veng hming min zawt ula ka hrilh ang chu. Pulpit-ah chuan mimal hming lam te hi a thla lam pawh chhe lam pawh a mawi chiah lo va ka sawi lo vang a. Ka rilru khawih em em vawikhat an kohhran a rawn ka bawl rumin Pu Ngur, i sermon-ah remchang a nih chu ka tangkai ve ta kin tiin nu pakhatin chhung inkhawm hlut zia min hrilh a, ropui hi ka ti lutuk a ka theihnghilh thei lo. Chu chu hei hi a ni, keini chuan chhung inkhawm hi kan nei lo phal tawh lo a ti a, ngati nge ka pi ka ti a. Kan fanuin Vairamah lehkha a zir a, Manganna leh harsatna vawr tawp an tawk ta tak tak a, khati lai khan tunlai angin mobile phone hi la awm lo va, PCO hmang chauh a inbiak theih lai kha a ni, ka la hre reng khati hun lai kha. Tah chuan Mizoram mumal si lo va, harsatna ka sawi chi pawh a ni chiah lo va. Tah chuan a mangang lutuk phone a kan han inbe leh chu a rawn kap zawih zawih mai a, Pathian chhan chhuahna a dawng a, a lawm bawk sia, a hmu ka ul a, kei pawh ka tap a a ti a, chuta a rawn sawi ngaihnawm ka ti em em chu, ka nu, ka mangan tak tak lai kha chuan maw? Thil dang zawng zawng ai hian tlai dar va bawr vel hi ka nghak hlel ber a, chumi nghak chuan ka tap tawp a tia eng dang ni lovin tlai dar va bawrah chhung inkhawm regular taka hmang thin chhungkua nia vangin a harsat taka dar nga ah chin felin a awm ang tih kha nula khan a ring tawp mai ni. Chuan min hrilh leh dan chuan khati lai khan kan fanuin harsatna tawk tih hrem miah lovin tih dan phung pangaiin vawiinah hian mami tan kan tawngtai e, nangin lo awmpui ang che tih Ngen tawngtai lam phung pangngai tih thin phung pangngai khan kan ti a, amaherawh chu Pumurte a lo thawk na lutuk a ti tlat. Chu inkhawm ngai a nei mai mai tih te hi maw ngai a nei an ti a ni pawn keini chuan kan nei lo phal tawh lo a ti. Mak lutukin tlai danga velah chuan an chhu inkhawm ang velah khan an fanuin harsatna nasa lutuk a ta kha chhanchhuahna a dawng tlat a ni. Hallelujah! A ropui a si. Pathian hi a nung a maw? Keini chuan kan tu leh fa te hi englai pawhin kan hmu thei lo a, a ni na kan chung lam chuan cctv ang deuh hian englai pawhin a hmu pha vek a, keini chuan kan hmu pha si lo va. Chuvang chuan tunah hian hun hek a eng emawni thil buai harsatna karah ang a nia va han buai thlak thei chu inkhawm a lo ti leh ta kan tih te hi a atthlak lutuk. Chuvang chuan vawiinah hian zaninah hian ka sawi duh chu Pathian hi kan la mamawh vek dawn a. Chuvang chuan kan inchhungah hian Pathian biakna maizam hi a nun a ngai. Chumi a nih loh chuan nakinah kan tap ang tih hi a hlauhawm a ni. Tikhan ka sawi bawrh bawrh mai ang aw. Kristian chhungkaw awmzia Billy Graham, Billy Graham a la sawi hi Kristian chhungkaw hrilhfiahna ka duh ber a nih avangin kan chiar chhuak ang a. Kristian chhungkua kan tih hi ni e, Kohhran hmeichhia chuan Sangha Chhunga 70 atangin hei kum 55 zet a Jubilee te lawm tawhin ti hian kan tulpui tawh a ni. Kei a sawt hi ka tia, tawng mawi lo ni lo se, mahni mawng te pawh han lim ila kan naupan lai khan nitin chhung inkhawm neih na chang kan hre lo. E, thingtlang a awm kan nei a, nitin chhung inkhawm Kohhran hmeichhia ten an han tih tak tak a, chu 70 Sangha Chhunga 70 chhoh ah khan Bu la kuar tak tak hman lo a nih ka ring kan naupan lai khan nitin kan nei lo tlat. Amaherawh chu a a hnu deuh atang chuan hei tikhan kan lei kang chuan kan nei ta a. Chutiang deuh vek chuan tunah hian kohhran hmeichhe hmalakna te a sawt lo mawi tih a ni nge sawt lutuk a tihianin i kan bei reng a, tin kan sawi reng a, tin sawi nun te hi a har em em tawh a, mi sawi lo te hi sawi tur a awm tawh lo va, amaherawh chu a pawimawh tulh tulh sia. Chuvang chuan kan KTP ve lai tur te kan sawi ve zeuh zeuh avangin Kristian chhungkaw awmzia tu sawi sawi emaw ni ti hianin ka la khawm ve ka ti a. Chung zinga ka duh ber chu khawvela rawnbawl tu ropui a an sawi thin Rev. Doctor Billy Graham a chanchin atangin a thusawi hi kan sawi kan sawi lawk ange. Heti hian a ti ang, Tunlai in tha leh bungraw famkim leh cheimawina kim hian chhungkua tak tak a siam thei lo. Inchhung hi hotel, mite chawlhna hmun leh chaw-eina, riahna hmun emaw mai hi a ni lo va, a ti a ni. Helaiah thil rawn sawi zauh ka rilru khaw dek zar chu hotel a rawn ti kher hi. Chuan a sawi chhunzawmnaah chuan chutiang ang riahna leh chaw-eina leh awmkhawmna hmun hi, chaw-eihawkna hmun hi, Hotel ang hi Kristian chhungkua hi a ni mai lo va, a ti a, kan chhiar chhun zawng ang a. Kristian chhungkua chu thlarau lam thil tih theihna leh inzirtirna hmun, he lei a awm, van nena inzawm chu a ni tiin a sawi tih a, mawi hi ka ti em em mai a. Tichuan, ka rilru ka khai thin ta a, hotel leh chhungkua tih hi tunah hian kan buaipui em em chu kan inchhung hi mawi se, Maw a hmeichhe tawngkam takin pawl zing deuh a chei te kan tum a, a that vek i nuam ru balh te kha tha lo, mawi a mawi kha a pawimawh, amaherawh chu maw kan in aia mawi leh cheimawi leh ropui leh nuam tak tak hotel hi tam lutuk, mawlhna duh nuam leh changkang zawk maw a khatiang kha a tam lutuk. Hotel ah kan awm em? Tichuan han hriat chhunzawm ka duh chu khawvela Kristian chhungkaw specialist an tih khawpa Pastor ropui Rev Doctor Kenneth Chaffin-a lehkhabu hming chauh a chhungkaw chu engmah ka sawi lo vang, a lehkhabu hming chauh ka rilru khawih em em a awm a. Kenneth Chaffin-a chuan lehkhabu pakhat a ziak a, In inah chhungkua awm em? a ti leh ta. Chu chu Zarinah hian Billy Graham-a. Chhungkaw hrilhfiahna nen khan han tarlan ka duh a ni. Tunah hian khan chhungkaw zat te kan ziak tun fel fai takin min hrilh a ka lawm khawp mai a. Kan bial awm dan te, kan chhungkaw awm dan te khat tlak pawh ka sawi tel khawp a tunah hian. Tunah hian Falkland a inding chhungkua mi luah telin chhungkua kan tih in tinah hian chhungkua awm em tih hi zawhna pawimawh deuh a ni. Ka sawi nawlh mai ang. In tinah chhungkua awm em? Tunah hian building a awm a, eitur a awm a, mutna a awm a, furniture bungraw mawi tak tak a awm a, sil leh fan a awm a, member pawh kan kim thlap a. Khatiang ka hotel ah hian tha deuh deuh hi a tam em em. Amaherawh chu hotel in a nei ve lo, in in a nei ve ngawt thei lo a awm a, chu chu chhungkua hi a nei a. Chu chhungkua kan tih piah lamah chuan Kristian chhungkua hi a pawimawh leh zual chu a ni. A ti hian an sawi thin a, tun thleng hian a sangha zariat vel daih tawh a hla phuah kha khawvela chhungkaw hla mawi ber la nen tia John Howard Payne a phuah kha Home, Sweet Sweet Home tih sa kha a nia. Chu chu tunah hianin a aia chhungkaw hla mawi hi a la awm lo va niang, khawvela chhungkaw hla ropui leh mawi ber an la ti a ni. He John Howard Payne an he chhungkua a phuahna chhan an sawi chu amah hi talent mi talent nei tha deuh mai a nia. Lemchan thiam a nia tin literature lamah hianin talent a nei tha em em bawk a, khutah America ram khawpui lian tak New York khawdai fem an tih Long Island atanga ram sei lian a nia. Chuan a talent chu ti pun that em avangin khawvelah milar a lo ni ta a, thuziak a thiam a, hla phuah thiam a, tin lemchan a thiam bawk a, tichuan kan hriat tur lai tawng chuan film star lar tak niin America ram aiin khatih hun lai khan Europe ram kha ropui zawk a ni mahna le. America ram chhuahsan Europe-ah chutah pawh Paris khawpuiah maw Mbappe te khawpuiah khan i in lian tak a lei a, tichuanin nuam khaw takin a khawsa a, amaherawh chu a nunah hian ruak a awm tlat mai a, chuvang chuan mittui tla zawih zawih lungchhe takin a nge ni chhungkaw hlim tlanga an awm lai mitthla chung khan Home, home, sweet, sweet home. There is no place like home tih hi chhungkua chhungkua hetiang chhungkaw duhawm hi ang hi khawvelah hmun dang a lo awm thei lo a ni tiin a vah velna hmunah khan aw hmai kan intirep te ang kha min pe leh ta chu tih te kha chau nihna ah chuan a rawn sawi chhuak a, zaninah hianin ka sawi duhna chhan chu tunah hian kan ram tidam turin kan khawtlang damna atan Enge pawimawh ber kan tih chuan chhungkua hi kan hahchawl a ngai a, kan inchhungah hian home sweet home an tih sa pawhin Mizoram pawh kan hrethiah a awmzia kan hre vek tho a, chhungkaw nun kha a awm a ngai a, chumi chhungkua chu eng eng nge siam thei ber kan tih chuan Krista nang tel lo chuan chhungkua a hlim thei lo, hlimna dang a ni lo rosum leh sanna te. Beltlak chu nang nge hi Isu nangin kan run mawi la, lo mawi la tih hi a pawimawh lai ber a nia. A chhan chu maw tunah hian hei ka sawi duh avangin thalai zingah chuan ka sawi zeuh zeuh a, tunlai thalai ho ina an kan fatu leh faten an ngaihsak em em South Korea ram an milar te intihlum hi tam em em a, an list te hi ka siam a, ka sawi duh lai ka chhinchhiah a, hmeichhe hrang hrang a intihlum zawih zawih mai a ni. Zaithiam tak tak, hmeltha tak tak, maw hausa tak tak, film changthiam tak tak a ka hriat hnuhnun ber a ulawm em em mai chu nikum February ni 16 ka boral Kim Sae-ron te kha a mi mi van hle a nia, 2000 kuma pianga tah chuan kum khat 2001 a nih chuan film a chang tawh a ni chu maw i child model an tia i khatiang khan chuan kum kua nih chuan khawvel in an hre tawh a. Amaherawhchu kum 25 tih dawn chauh a ni kum khan a intihlum tawp mai a ni. Ngatinge kan tih chuan nia a hriatpa bialpa nen a intithiam lo te pawh a nih hmel a, khawvel in a bialpa te an hlet luai luai a, khatiang khan. Tin, a nge ni Hu Hara an tih te chu online bullying an tia hemi internet nge ni social media ah an bauh nasa an an tih an chhaih nasa lutuk a, a intihlum ringawt a. Ka sawi duh chu maw? Khang te khan. An bialpa te khawvel dang khan rawn zin pawh ni se, ka nu chuti chuan ka awm a engtin nge nen ka pa enteh e Puia, Bawi, Mami kan tawngtai ang a, hei te chu Bible ah chutiang khatiang chuan a lawm tiin inchhungkhur ah dam na awm se la, sum leh hmai ngah tak tak, hmeltha tak tak, lar tak tak, mi duhawm tak tak hi kei chu an thih ka ring lo va, kan ramah pawh hian suicide rate ta chutiang khatiang sawi tur a tam mai. Puan ka tu ha hman ni lo. Thamasa a Synod Prison Ministry ina an survey finding an hmuh cha jail hrang hranga an eng lo te khan min bang a khaih nasa em em mai a, ka rin loh deuh deuh thil kha a awm a, Kristian chhungkua te hian sawi tur a ni ngem ka hre chiah lo va, record a ni na kha kha nia mi zawng zawng hriat theih a awm a nia. Unau tak deuh ka sawi duh chu maw? Sunday School kal kha zel tar zingah 95. Tin chhungkaw pangngai atanga sei lian kha 68. Tikhan ti hian a nih leh kan Sunday School te hian min chhan dam zo tawh lo em ni tih te ngaihtuah ngai ta a ni. A nih leh khawi atang hian nge kan dam ang tih te kha ngaihtuah ngai ta a ni. Ka rin lo tak tak thil hi ti hian a awm a awm ta mai a, kan ram hi engtin ngaihtuah tur nge niang? Unau Dawng Zalina hian ka sawi awmzia chu nichinah khan ngailo lamah lo ngai lul su, Sunday school kal lo lek phei la chu kan va rak thlak dawn em tih kha ngaihtuah tham a nia. Amaherawh chu tunah hian heng zawng zawng hian ka bengah min rawn hrilh sup sup nia ka hriat chu maw? Chhungkua, chhungkua, Lalpa nang tel lo chuan chhungkua a him thei lo, a dam thei lo. Hlimna dang a ni lo maw? Rosum leh Sate te tih bawk kha. Chuvang chuan Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu nghing lo turin, mimal nuna nghing lo turin, in awk hlum lo turin, maw addict lo turin, maw dam hreawm lo turin, tunah hian in inah haw ni chak em? Darkar khat vel bak helai hian kan hlim thei lo. A chhan chu hunin min phalsak lo. Inkhawm hun hi a rei ber a, darkar hnih chu pawh ni meuh lo. Tichuan kan hawng leh ang. Chuvang chuan tun hunah hian kan kohhran hmeichhia te, pavalai te, Trinity leh kohhranah theihtawp a hete kan tihna hian awmzia nei leh zual theihna tur atana a hnuk pawimawh ber chu Kristian chhungkua kan tih hi a ni. Chei tur a tam lutuk a, chuvang chuan ih khan kan sawi bawrh bawrh mai ang a, tunah hian umm hei kan ram chu engati nge Kristian chhungkut kan din dawn hian harsatna kan nei kan tih chuan dik te chuan ka hman lo, kan ngai pawimawh tawk lo ngati nge hnathawh a ngai, keini a chhungkaw tan chuanin i chhu inkhawm neihna hman a ni lo, a buhfai tham rawh a ih kan tham te nei tur kan nei ngang, thawhlawm thawh rawh a Pathian ram chunga pakhat kan pek te nei tur kan nei ngang. Khang zawng zawng kha Zairah hian kan fate thluakah hian kan inchhung khurah hian chung zawng zawng chu i Pathian biakna hi kan tan, khawvel tan, kan chhungkaw tan, kan hnam tan damdawi tha ber a ni tih kan intuah ngai a, tawngmawi lo ni lo se brain wash an tih ang khawp a, tunah hian kan chet a hun tih hi ka sawi lut lawk dawn a ni tih lo hrethiam dawn nia. A chhan chu tunah hian mihringtu kohhran kawng Wales ram te, chu hmanni lawka London khawlai an kawng zawh te hi lo thlir ve em? A khawng an khawngaih thlak lutuk tawh, an kai ti tih tawh, an tui la an haw mai thei a. Maw tunah hian an ram rorel khawlah te Kristian background nei lo, Pathian awm ring lo ten an ram an kai hruai lo lawk tawh mai. Chutiang chu khawi atanga lo awm nge? Ka sawi zel ang aw, sawi loh tur a ni em ka hre chiah lo. Tunah hian a ni leh ti ko pawla Kohhran din a lehkha thawm leh a fan ram ho tulai Middle East leh Asia Minor vela Bible a i kan chhuan tak tak te a hi i engtin nge an nih tih hi zep thu cheng lo sawi hi hrehawm asin aw. Aw tunah hian khatiang pawl an thahnem ngai taka zirtir te an mar tak thak thak na khawvela Kohhran khan ral deuh vek tawh. A hnute ka ru leh vek thin. I i tuna naupangin min zawt thin a, hrehawm chhui hrehawm deuh si na mawla chu a tak tlat sia. Ngati nge kum zabi paruk na sakhaw thar rawn chhuak Mohammed a zuitu Mosolman an lu a vek. Mahni khan rawngbawlna kalin khulaiah Islamabad i ah Istanbul ah airport ah khan ka inlo zawk a, chuan Turkey ram khulai Bible ram vel chu ah sawi tur eng eng emaw ka nei a, amah Stalin ah hianin kan ngaihtuah chhunzawm atan nia ka break a fail vek pawh a ni maithei a, kan chet chhiatna lam Kristian te chet chhiatna lam amah chu khawvelin min ah min chhut chhui sak dan chuan tih dan ila kan subject khi ni tlat avangin kan sawi lut law law mai nge. Tunah khuan Mosolman ram vek an ni. Chu chu dawt a ni lo a, kan hre vek. Ngati nge an tih chuan keini chauh ni lovin i. Kristian hmasa te khan i hei mission rawngbawlna an ngai pawimawh tha lutuk, tunah pawh kan ngai pawimawh a tha lutuk. Amaherawhchu a bul lamah chhungkua ah Kristianna khan lo tur vek tawk lo a nei tih chu chu khawvel ina tuna min min Kristian te min zir dan a nei. Chuvang chuan zanina kan thupui hi an pawimawh em em khawp a, hei chu ni fela political platform ah te hian sawi ka chak a, kan ram leh kan ram damna tur atan te hian a pawimawh ber chu zanina kan sawi hriat hi a ni. Chuan thil pakhat ka sawi anga hun ka hman reng lutuk lo nan hei last kar khat inkhawm hi ka rilru awm ve ngar ngar chu nia mau chu zang deuh vek a, min lo hrethiam lawk dawn nia. Tunah hian Bible ah kan let leh ngai a, Kohhran hmeichhia phei chuan kan i sawi lar ber pakhat Deuteronomy bung ruk chho hmang khan thil pakhat han sawi lawk ka duh a, tunah hian khawvela hnam nghet ber, tlo ber, ropui ber hi tunge ti ila kan khawvel ina an puan keini pawhina kan pawmpui ngei ngei tur chu Juda hnam hi a ni, Juda ho hi a ni. Chu chu chhan sawi lawk ka duh a ni. An ropui a nia, turu, hei tunah te hian Juda ho ropui zia hi tunlai chu ka tuipui ang reng a, amah chu Judaism lam ang hi chu ka tuipui miah lo a nia, amah chu kan zir chhuah tur zan ila ka sawi tum ang zawnga ka rilru a kal nasat lutuk vara mi lo ngaihsak dawn nia. Deuteronomy bu ruk chang ni atanga chang pawh ah chuan, Aw Israel mi te u ngaithla teu Lalpa kan Pathian chu Lalpa pakhat chauh a ni a, Lalpa i Pathian chu i thinlung zawng zawngin rilru zawng zawngin chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni. Kha kha maw? Tikhanin i Marka bung sawpa Dela Isua thupek ropuiah pawh rawn sawi nawn leh chiah kha. Chuvang chuan Juda Torah, Juda dan, kan speaker chuan a va sawi nasa ve lo ti mai thei kan Bible a mi tho leh vangin ka rawn kuat a. Tin, heng thu vawiina ka pek cheuhin thinlungah cham reng anga, Khami dawt chiah, in fate thahnem ngai takin in zirtir anga, in inah in thut lai te, kawnga in kal lai te, in mut hun te, in thawh hun te in sawi thin tur a ni. Hei hi maw a chhungkua ngawih ngawih chuan ka chhiar zel ang. Tin, chhinchhiahna atan in pana in zem anga, in mit leh mit inkar a chal hren a awm bawk tur a ni. Tin, in kawngka biangah, in kawngkharah te, in poster ah te, in inchhung decorate nan, Maw hei a pawl zui lutuk tia pangpar mawi tak kan khawih hi tha lo ka ti miah lo ve, amaherawhchu Juda ho practice dan hi thil sawi lawk duh ka nei a, eng emaw min aw ngai lo bula rawngbawlawm ram danga ka kal tum hian Juda vengah zan khat vekin hun ka hmang a, tah chuanin ka sawi chhawn tawh vangin ka zawt ka zawt a, heta Juda ropui zia chu maw American Jews ho chu Saw in lian leh car lian hi hmuh zawng zawng chuan Juda vek a nih chu kan veng helai hi Silver Spring an tia Juda veng an nih hi an tia. Tah chuan i awm lai hian aw an phut khan thleng si lo American America ramah hianin an pui asin American ti Juda ho hi an kal leh phut ni te chuan e an car chuan dah that vek anga tilawngin an rawn kal anga an traditional dress nen beram paki an beram paki rawn ha vang a maw Juda nih hi an zak lo teh mai a nia, an te khan ka bui ka chak lutuk a, chuan an fa ten an thenawm te fa ten lian pui pui tawh ten khuma an an nu leh pa te zinga chibai an buk dan ngaihnawm lutuk teh maw chhungkua an lo tih tak tak dan a kha ka mi chuan ka hmu chiah lo va a mawr chu an chhe vel a awm tel a min hrilh kha a an ina len duh te ka chak em em mai a chan chu sawi duh ka nei ni. Zanina hi kan thusawi khawngaih takin lo hrethiam ang che u. Tuna Juda i Israel rama peng kan tih te Judaism lam kha engah mah ka rilru awm lo a nia aw. Ka sawi tum chu chhungkaw pawimawh ka sawi lawk tum a ni. Tunah hianin an Torah kha chhungkua hian an han la lut chiang khawp a, hei kan hre hrep a, khawvel ram rethei leh ram hnam hrehawm tuar nasa ber hi thang dawn ila Juda ho hian nia kan ti a ni. Ta kan Lal Isua Krista a then chuan an mawhpuh a, an then ve dawn khan A thisen mawn chu kan tu leh fate ah pawh ti khawp a ka ti reng a, Chala Krista hnawn tu an nia. Chu chu chung lam khianin a hrem a niang an ti mai a, Hitler an mak ta nuai ru an suah te kha rapthlak em em a nia, nuai ru kan ni lo a nia mak ta tel a nia. Tunah hian nuai ru kha mi suah dawn se Mizoram hian kan daih lo hrim hrim, kan boiler ar leh kan zawh te zawng zawng leh pawh hian mak ta nuai ru khi kan daih dawn a, mak ta nuai khat. Aw, kan nen uaih zawng aw, a lam ang nge ni ram dang Mizo zawng zawng nen hian Maktaduai nih pawh hi kan la ti lo. Maktaduai ruk an thah vek pawh khan Juda hi an dam kha chhuak tho. Chu chu khawi atang hian nge tih ka ngaihtuah thin a ni. Chu chu ka sawi sawi tum ka nei a. Ram nei lovin kum za tam tak khawvel an vak vai a ni. Ram an rawn nei leh ka sang na chu 28 May ni sawmpa lia. David Ben Gurion-a'n Israeli Declaration a rawn puang a, chu chu India ramah pawn an naupang a ni. Chutah pawh chuanin Mizoram tiat lek tuna an ram thung. Amaherawhchu chu maw an indang chauh tiin Arab ram zawng zawng an chheh velin an do rawn luai luai a, an hneh thei lo. Tuna Gaza buai chungchanga kan hriatthiam zawngin an cell phone handset a bawm an tih pawh dan te kha vawiinah hian a technology kha khawvel hian an la hrefiah mang lo, an turu tawp. Hiroshima Hiroshima leh Nagasaki a atom bomb te kha Juda pa thluak vek khan kha Juda Juda pa thluak atanga an nei ni kha. Michael hei Albert Einstein a te a sawi tur an tam mai. Juda vek Juda vek tih mai tur khawp hian an hnam hi an ropui a, hei hi engati nge a chhan niang kan sawi lawk aw. Kum zabi 20 a Nobel Prize hmutu hemi chu khawvel chawimawina sang hmutu hmun nga hmun nga a thlen a hmun kha Juda in an hui vek. Tunah khawn an rawn zat ve deuh thaw mak ta duai sarih vel deuh thaw America ramah khuan i American mi tho si khan an awm a. Chuvang chuan tunah hian President Trump a ni emaw tu pawh lo lal se America hian Israel hi a be chhe thei dawn a, be chhe ngam loh hrim hrim tu pawh Democrats emaw Republican emaw pawh a enga pawh kha rawn lal se chu chuan awm dan hu ni dawn ngat nge kan tih chuan America rama 50% hu vang nei mi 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 zah kai leh hu vang leh mi mi tu kan tih ho za 50 vel khu Juda vel vek an ti a ni. Literature leh music lemchan velah te chuan Juda chu 60% a ni an ti a. Khawvela mi hausa 50 deuh thaw hi i Juda an ni tawh a ni. Kha kha ka sawi duah na chhan kha ka sawi dawn. Pathian lam tan kan ti leh ringawt thin a. Amaherawh chu zaninah hian sawi duh ka nei a, chu chu hei hi a ni. Heng heng vawiina ka i i thu ka pek chu hi in thinlungah a cham reng ang a, in fate thahnem ngai takin in hrilh ang a, chuan in mut lai te, in thut hun te, in thawk hun te, kawnga in kal lai te, unau tak chu Sunday School hi an va pek lo chiang lutuk a, chu chu ni ka sawi duh chu. Ram nei lova kum zat chu tak tak an awm lai khan American ang a ni, Juda ho hi maw an him ve, an sakhaw an him lo reng reng. Tunah hianin hrui thum hrual ang hian umm Juda ho hian chhungkua intuh tlat an nei chu chu engmah hian a ti chhe thei lo an ti ringawt a, chhe chung chu enge kan tih chuan an sakhua Judaism leh an hnam rilru Zionism an ti mai a leh an tawng Hebrew hi chu chu hrui thum hrual hian an pek tlat a, chu chu khawiah mah hian Juda hi sakhaw dangah hian an inlet mang lo an ti a ni. Chu chu khawia mi nge an tih chuan mithiam te chuan chhungkua Juda hnam hian an ti tak tak. Tunah pawh hian maw thih ngam vek in a rawn tang mai ang, an an tlem leh tam a ni lo. Chu chu vawiinah hian kan hnam hi dam sela kan duh chuan an ni phei chuan Messiah an la hei zawk leh nghal a maw? Kan sakhaw hi tha chu a tha chung chuang lak zawk leh nghal a. Jehovah hian engtin a maw special taka a lo buatsaih a nih chuan khan ka chu kan rorel ve phak a ni lo va, Pathian thu thu a nei a, Messiah an hnawng la nakin a rawn hre leh dawn tho a. Amaherawh chu, chuti chung chuan engatinge heti em em a an ropui an nghet thei? An tih an tih dan tur em em an sawi pakhat phei chu an fa ten i an lehkhabu, an sakhaw lehkhabu i an Bible lei ti mai ang tawrh a, an ngainat theih nan an hmalak ah te kha lo turu lutuk a, chhia leh tha an hriat hma hauh naute a lo bawk vak ṭek ṭek aṭang hian an tawrh a kawmah khawi zu an tat a. Tichuan an naute chu an liah tir a, thil thlum a awm tih an hria a, a mi ka mak hre miah lo pawhin Juda naupang hian an tawrh a, an sakhaw bu hi ngaina turin an kuah tawh a ni ang tih a ni. Ka lo hre ram lutuk a, aw ka ti ka fate tu chu ka nei hunah ka ti dawn khawp ka ti mai a, tunah chuan ka ti ngawtin an liak tawh dawn lo lutuk a. Unau ka sawi duh a awm a, chu chu i khawngaihin mi hrethiam ang tiraw i Juda Judaism lam a ni lo kha aw ka sawi tum chu. Amaherawh chu tunah hian anni aia thlarau mit var tawh zawk te hian tunah hian khawvel danga kan Kristian puite pawn an ti mekin ka ring a, kan ram hi kan hmangaih a, kan ram hi kan hmangaih a, kan chhungkua hi kan hmangaih a nih chuan kan sakhuana leh kan Pathian ṭihna hian kan Lal Isua hian A chanchin tha hian kan inchhungah hian hmun lai leh ruat a luah tur a ni. Chuan chu inkhawm thei lovin kum hnih khat lockdown chhung ringawt a ni lo an ni chu synagogue awm thei lohnaah vawi leh tam tak ti khan maw i Kum tam tak an awm hnuah khan an rawn haw khawm leh tan a. Tichuan, tikhan an rilruah khan tur tlat hi a awm a. Chuchuan a ni chinah khan tawngmawi lo ni lo se la, Thlarau Thianghlim pawhin hna a thawh nan hian a kan tanpui nasa leh zual anga brain wash kan tih eng emaw ni khatiang tak tak khan an lo ti a nih chu tih chuan ngatinge ni le vai mistiri in an ran zan a hei ke pawn mistiri ka chawp deuh deuh a ei rawh ei rawh amaherawh chu an an ngatinge nei duh tlat lo ngatinge tunah hian a ni le Kan fa, kan tu leh fa thenkhat Pathian awm ring mang lo, pu pu te awm tlak tih te ngaihtuah ngai. Vawiinah hian kan tan lakna hi i a chhe ta bik hi ka ti na ni lo a nia. Amaherawh chu mi te tan lak dan a chhungkaw pawimawh zia ka sawi duh vang a nih chu. Chuvang chuan zaninah hian chhungkaw hlimna a nei a, Lalpa ṭih, Lalpa kan ṭihna hi tunah hian i nasa lehzualin, Chhungkua nasa leh zualin ho inbei tak tak te ang, kan hmuh ṭham te hi inti tak tak te ang, chhung inkhawm te hi nichina kan sawi ang khan an an tui a tui hnang viau, kan tui viau reng thei a nih loh pawhin khawnge kan hmaah hian tui hna a awm ang tih ring bur chungin Nausen leh tlem an rilru la lo deuh, la nem deuh phei chuan chu inkhawm hi neih loh ngam a ni lo tih khawpin puitling te hian Kristian chhungkua atana ṭan kan lak kha hi chu a ngai a ni. Chutiang khawp chuan zaninah hian ṭan kan lak a ngai a ni. Hei Buaiseka chuan a hmeichhe lam nu ho pawimawhna lam te eng eng emaw ka sawi ang ka ti emaw chu zanin chu A wholesale deuh vekin ka rilru a rawn kal na deuh a, min lo hrethiam dawn nia. Eng pawh ni se zanin kan Kristian chhungkua hianin thil dang tih thut chuang si lovin tunah hian chu kohhran kan kohhran i nge ni thlarau nun fawh kaina atan chhungkua kan pawimawh maw? Kan khawtlang nun siam thatna leh damna atan chhungkua kan pawimawh. Chuvang chuan Kristian chhungkua Lalpa chenna te chu kumkhuaiin an hing lo, an chuai ve ngai lo tih kha zaninah hianin i hre thar ang. Kan sawi tak ang khan tunah hian khawvel miten a min zirna nizira kan han sawi ang chi te kha chu ya kan han sawi eng ah ngai ta ila, Thlarau Thianghlim thil tih theihna nena rawn bawltu kan ni leh nghal a keini chu. Chuvang chuan Pathian leh a Kohhran a ropui a, a lo chhan theihna tur atana A pawimawh ber a zung tui chawk luhna tak tak kha Kristian chhungkua hi a nih avangin tunah hian Kristian chhungkua hi kan kohhran leh kan ram leh hnam khawvel hian a mamawh ngawih ngawih a ni tih kha i hre thar ang u. Lalpa ṭi apiang chu an eng a thawn e, a kawng zawhtute chu i kut thaw rim rai dawn sia lawm takin i awm anga thawk engin i awm bawk ang ti a. Kan nupuite leh kan fate awm dan tur, kan ram leh kan hnam Mizo faten rahthla kan chhuah theihna tur atan hian a pawimawh chu Kohhran leh a chhunga cheng Kristian chhungkua te hi kan ni, kan pawimawh ber a lo ni. Chutah chuan enge kan lungphum tur kan tih chuan danglam ve lo tur, chuai ve lo tur Krista lungpui nghet chanchin tha, Lalpa leh a chanchin tha hi a ni. Chu chuan kan chhungkaw lei lung luah rawh se tih hi zanina Kristian chhungkaw kan sawi thiam dan ni rawh se. Lalpan kan za tan mal min sawm sa rawh se. Amen. Hian biak inkhawm kan rawn ṭin dawn tawh a, zanin kan thawhlawm cheng sangthum 9 90 a ni e, cheng 30 9 90 a ni e. Kan panika atan Kristian hlabu number 190 pariatna, Nangni chhandam fate tho ru, hruaitu Krista bel te chu harh ru aw hnam ropui te u, ralin Zion an thlen hma hian tiin hian kan fak khawp ang a. Zaninah hian hei Peniel Kohhran hmeichhia atang te, Masi Sangati zaipawl thiam tak te, Kohhran hmeichhe zaipawl te, Pavalai atang te, Kohhran Committee te, Pastor ten min rawn uap a, a thlamuan thlak a, kan lawm tak zet a ni. Inkhawm banah hian Kohhran hmeichhia ten Thingpui kan buatsaih a, pavalaiin min rawn sak a, an chungah lawmthu kan sawi bawk a, inkhawm vanah kan zavaiin thingpui inhona kan nei dawn nia. Kan inkhawm vanah hla kan sak zawh hian bialtu Pastor Rev. K. Zonunsangin malsawmna in kan inkhawm min ṭil dawn nia, kan zavaiin i rawn ti ang u. Pathian nena inzawmna thu tak nei a, amah innghat tlat chhungkua an din a, Thlarau Thianghlim tanpuina a zar a, chu rawngbawlna tak thawktu kan nih zel theih tur atan Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei awmpuina malsawmna kaihhruaina leh tihchakna duhawm tak chu kan za hnenah tunah leh chatuanin awm zel rawh se. Amen.